voina kan movie en hole tur chu kum sang ni pakwa an ti chu Jennifer's Body ti ania munamin ti ve ngei po ka beisai Anita chu mental asylum a nung chang thalo le kutha ka china wangin a oma nurse pakhathi localin ai du zong te azota ma se Anita chuan a hmaya chil lo chakin kut lo thak hrep mai om dana wang chuan room thimmup a chuan hremnan anda ta Anita chuan ahun kal to ngai tualetin amit tha a alo lang zut mai le Anita chu Devil's Kettle khuwa cheng thina azak zum hle train a thian thaber Jennifer ero chu cheerleader ni in an skula alar hle a tlai khat chu Jennifer chuan Anita chu bara kalpuya alo soma rock band pakhat low shoulder an zai don ani Anita chuan alo chak ve hle a abialpa in len puya alo somna in abialpa chu hnolin Jennifer in en chuan kalan tumta bara chuan band member Nicholas chu Jennifer chuan adu ru hle a thil in puya somin ain kom du na ain kom zo chuan Nicholas chuan a chan chin de chu a thian te bula asoya chutia asoilai chu Anita chuan alo hria a thinrim takin Jennifer bula a hrila Jennifer chuan enga avak alo ngai lo ben te chu anzai ta anzai lai chuan bar chu karen kal suala wangin akang ta hlu mai le Anita chuan Jennifer chu toilet tuk vera tangin a chua pui thei hrama chuti lai chuan Nicholas te localin Jennifer chu an ruala kala intihlim turin an lo soma inta chuan dulo turin tima se Jennifer chuan Nicholas chu zuin Anita chuan kalsan tadaya Anita chuan angai tu hle ani ina ho in abialpa chu phone in Jennifer chu anti na ta hlau thu le an khoi lui mayang ti a hlau thu a hrila chuti lai chuan doorbell lo ri in aven chuan tu ma a mulo alu le chuan thomri a hria an en chuan Jennifer chu thom hotrat le hliam pheng phungin a hmuthut mai le Jennifer la chuan alo la lui vur le ngal Jennifer chuan fridge hong halin sahel chu a ei ngal bora a room hum bok chuta thisen dum ngek nguk hi aluak chuak puata Anita chuan arap hle ani Jennifer chu akal bo le ngal deya atu ka chuan Anita chu ahma zan lama athil ton wang chuan arilru abuai hle a chuti lai chuan Jennifer chu lo langin engma hrelo angmai hian azang wa maya chuti lai chuan an ti char chuan nizan lama chiat na thleng wanga thi an om poi ati thu le ator zia de chu alo soi me ka ma se Jennifer chuan fiam thu lo tho in Anita chuan mak ati hle a thian nu om dan chuan arilru ati ha hle a abialpa chip abula Jennifer om dan mak ati thu le zan lama Jennifer om dan chu a hril taveka chuti lai chuan Jennifer chuan high school football captain a thian te thina wanga lungai takalo dingoi reng chu mo in abula chuan vakal hnaya in koppuya somin ramlama kalpuya soma an kalta Jennifer chuan an tel tual vela chuti lai chuan ramsa de chu an lama an local khoma chuti lai chuan Jennifer chu amin meng danglama in thak danglam thutin football captain chu abeita captain chuan ranpui tu a au ruaya a au thom chu an college professor chuan lo hria in atlan ngala ma se avathen chuan atlai to captain chu alo thito a arwang chu ramsaten an lo ei mek ane tha aliama Anita chuan Jenny hnena an khoa thi dan rap thak tak thlengfo chu amang an thu a hrila Jennifer chuan enga ma ngai lo turin alo ti ve bok alei chu lai tara hliawin na ati lo ti hriat takhian pathian kani hi alati ham zui kha aliam le a Jennifer chu adol dangin a chau hmel hle a an classmate Colin chuan Jennifer chu movie en puya alo som me kani ma se Jennifer chuan zana in hu puya somin in la sak zo lowa in hu turin akawa zan alo nia ain hu tange ye Jennifer mit chu lo in thak dang lamin
Colin an hmu chuan a hlau hle a ma se Jennifer chuan bei thutin a that le ta arwang chu a ei ngal mol mai chuti lai chuan Anita le Bialpa chuan hun an lo hmang duna Anita chuan Jennifer chu amit tha a hmut thut mai Jennifer jong tur chuan a chuak ngala motorin atlana chuti lai tak chuan Jennifer thi kai nuanga konglo ding chu muthutin a motor windshield chu alo zuan ke pop mai le Anita chuan hlau takin atlan hoa mut atuma Jennifer ama thomno ha in alo mukuk mai ti a hmua Jennifer chu engma thlinglo angin ala om mia zui Anita rilru chu a buai le ta Jennifer chu chuasan turin atia ma se Jennifer chuan du lovin achunga thil thleng te chu a hril ta zoka kha zan khan Jennifer chu ben te chuan ram hnuai tui kho thlawmna hruain setana an bia a Jennifer chu a virgin lo an zota Jennifer chuan virgin ti in a chang ve maya ti chuan Jennifer chu hlanan tumta an ben chu black magic manga lar thai ein ringani an leader Nicholas chuan Jennifer chu vitin a chemte chu tuya apai maka ma se Jennifer chu alo virgin ozong lo Jennifer chu tharau sualin alu chila ben hopo an lar ta thawani Jennifer chuan soizom zelin a har chu khan aril atam huama Anita na kalin sahel aya Anita chu athian thaber ania atina du lawani khatia kalson hnu khan mi pakhat tokin bar ka nga dam chuak ania tuma na dam chuak ti an hriat lo wang chuan athata a eita ani mihring a in chaksot le na theilo ani thu hrilin ati chian nan chemte in aban chu azai kaka ma se adam le ngal dai chung zong a hriat chuan Anita chuan lawin police ko atuma ma se Jennifer chuan tu man an oi lawang tia lo hrilin tukvera tang chuan azuang tha a na timi alawin akal bota ani atuka chuan Anita chuan an school library a tharau lam thu inziana lekhabu azonga Jennifer zirchian adu ani lekhabu chu a hmuwa an chiar chuan ben ho ti sual chu a mu chuak ta anin thoina khan meiche virgin kher alo ngaya Jennifer a virgin tak lo wangin an du chu nei tho ma se Jennifer ko chunga aram huai lutin churam huai chuan chakna anei theinan mihring a eizel alo ngai ani a Jennifer chan chuak tur chuan Jennifer lunga vi angai ani Anita chuan Jennifer chungchang chu a Bialpa a hrila ma se lo oi lowin psychiatrist pan turin lo ti a ma se Anita chuan a Bialpa chu an hmaloka spring event inti hlimna lo thleng tura chuan tel lo turin adua Jenniferin a tha ve mai a hlawani ma se chip chuan alo ngai thu tak lo hle a spring event chu alo thleng ta low shoulder ben po zain an lar to hle a Anita chuan a Bialpa lo bo dei chu azonga chuti lai chuan chip chu Jennifer nen lo in mu in Jennifer chuan Anita in Colina laka arin omlo san to ti lo hrilin chip chu themin fo atuma chip chuan lo du lo ma se a fo puita Jennifer chuan chip chu in ro san to a hruain fo an tum le a chip chuan lo du to lo Jennifer chu thinrimin chip chu tuibol hlwa a thelu ta dimona changin chip chu a se ta chuti lai chuan Anita chu lo thlengin Jennifer le chip chu a hmua a Bialpa chip a ngonga Jennifer sena wanga thisen tam tak chuak a hmu chuan Anita chu tuya a zuang lut ve ngala Jennifer chu paper spray in a hmaya a phuta Jennifer chuan thinrim takin mipa chaulo po mechia po atha thei thu a soita cher mai Jennifer chu boruaka akang ta ruai mai Anita chu tha tumin a bei thuta ma se chip chuan adula lo chhun tlang pokin an tlan chi a ma se chip chu a hliam alo nat em awang chuan a thita Anita chu a thinrim hle a phubala turin Jennifer tina chuan akalta Jennifer po alo ngeya
ti chuan thian pahnih chu a in sual ta rep mai le Jennifer chuan anytime ngonga a sia anytime po chuan box cutterin Jennifer lung a chun tlang zoka Jennifer chu athita ani an thom hria in Jennifer nu alo luta anytime afanu Jennifer a that ti a hmuwa police aman tirta mental hospital a anytime lo langin Jennifer sena wang khan demonic power lo nei ve in amizia a in thak veka enita chu boruka kangin asel tukver chu tichia in atlan chuaka Nicolasan Jennifer avina chu charin karlam apan nala driver bula low shoulder ben mu adu thu hrilin zanin hi an zan topna ber ani tur thu a hrila an tlanta hotela low shoulder ben lo langin drugs nen hun an lo mang me ka thogle khata engemoni hian aron bei thuta police crime scene thalak lo langin an thichiang hlom hle a Nicholas oma chuan chemte Jennifer avina nge kha alo bur ngur mai security camera an enlet chuan enita chu low shoulder ben room lampana akal lai hi alo langa video munam tak kan enle zel theinan like le share kha milot war sakram don nia